Awle, thlirtu leh ngaithlatute inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi November ni 18 kum 2024 thawhtan ni a ni a, thuthar tawite thlirin kan ngaithla dawn nia. Video te kan thlir phawt ang a, tichuanin report kimchang zawk te ngaihthlak kan tum tur a i ngai teh ang. Khawngaih takin video te like min pek sak tu leh channel hi a thar a nihna angin min subscribe thar sak zel turin thinlung takin kan sawm bawk che u a ni e. Video thlir pawt teh ang. Vawiin ni 18 a ni a, keitum tlangval mi bo zawng tur te kha a rawn chhuak khawm mek a, khulai pickup ah pawh na khatin an chuang tawh bawk a, motor pathumin an kal dawn a two wheeler te nen hei. Motor zawng tur te an ni a. Vanduai thlak takin kei tum mi bo chu tun thlengin a awmna chin hriat a la ni lo. He thil thleng chungchanga report kan lakna in a tarlan danin tlangval Lalbiakzova kum 40 atanga linga inkar vel. Pi Lalhmunsiami leh Pu Vanlalhruaite fa kei tum kawnveng chu vanduai thlak takin an ramriahna lamah chin hriat lova awm zui tak thu an tarlang a, nimin Pathianni lamah khan theihtawp chhuah zawn niin a awmna chin hriat a ni lova hmuh a la nih lo vangin vawiin November ni 18 kum 2024 thawhtan ni ah hian khawtlang nawtin zawn runpui neih a nih leh thu a sawi. Khawtlang hruaituten an sawi danin tlangval Lalbiakzova hi a nu te leilet siama ei an zawnna lamah hian a riak lut ve a. A nute hian Zawlpui ram lamah hian leilet an siam ni awm a tarlan niin hetah hian vawk leh ran dangte pawh an vulh a ni awm e. Hetah hian tlangval Lalbiakzova hi a zuk riat ve a, tichuan November ni 16 kum 2024 inrinni zing lam dar thum velah khan a nute hi kai thovin a ril a tram thu hi a hrilh a, a nute pawh hian eirawng an bawl sak chhunzawm ta a ni awm e. Hetia eirawng te an bawl peih hnu hian ei turin an ti a. Amaherawh chu a ril ṭam loh thuin a chhang leh ta tlat mai a, tichuan khuate a la var lo bawk nen an mu zui leh ta a ni. Hetia an han chhing sak an han harh leh hi chuan an fapa Lalbiakzova hi hmuh tur a lo awm ta lo va ni. Hetianga an fapa zingkar lampanga chhuak a chin hriat lova awm zui tak avang hian chhungkhat laina te an inhrilh hre zui nghal a, theihtawp chhen dap hna hi thawh a ni zui ta a ni. Thlam hrang hrangah te an kal kual a, ramriak hrang hrang te pawn an lo hmu leh hmu lo te an zawt kual hlawm a, amaherawh chu a chin reng hria an lo awm tak lo vangin Keitum khawtlang hruaitute, Village Council lam leh yma lamah te thu an thlen ta a, an harsatna hi an hriattir zui ta a ni. Khawtlang hruaitute pawn rang takin meeting an ko zui nghal a, a zan lamah hi chuan han bawh chuk chuk ni lo se tiin ruahmanna an siam a, Tichuan, nimin November ni 17 kum 2024 Pathianni ah khanin a nawlpuiin zawn runpui hi neih a ni zui ta a ni. Heti laia a bo ni hi report kan dawn dan a inang lo tlat mai a, Village Council President lam hi chuanin November ni 16 kum 2024 inrinni zingkar angin a sawi a, chutih rualin khawtlang mite kan va biak lamte chuanin zirtawpni atanga chin hriat lovin awm tan angin an sawi ve thung a, engpawh ni sela a sual tam lupui lo tura ngai ta ila a tha awm e. Hetianga khawtlang miten theihtawp chhuah an zawn takah hian tawngtaia hre thei tawngtai mi an tihte an rawn a, hmun hnih laiah an rawn a ni awm e. Amaherawh chu thenkhatah hianin tawngtai miten a awm nia an sawina lai hi a dang deuh nia sawi a ni a, heng laite pawh hi mi tlawmngaiten theih tawp chuain an dapin an zawng a, amaherawh chu bei han tisei thartu tak ngial pawh an hmu rih lo ni awmin khawtlang hruaitute chuan an sawi a ni. Hetianga a chhuah lai hian a thuam inbel pawh hi chiang taka hriat a ni lo va, T-shirt ban bul a ha tih erawh chu hriat niin hei hi eng rawng nge a nih tak hriat a ni lo va, A chhungte chuan a va lam deuh nia an hriat thu an sawi ni. Pheikhawk bun lovin chapal a bun chhuak nia hriat a ni a, kekawr tluan nge kekawr bul a hak tih pawh hi hriat a ni chiah lo. Chutih rualin a zawngtu lamte hian ke hniak an hmuh thu hi an sawi a, chapal pawh hi a bun lo ni awma rin a ni bawk a ni. Khawtlang hruaituten an sawi danin amah tuna mi bo ta hi zu in ve thin, harsatna tawk ve thin a nih thu an sawi a. Amaherawhchu zu te hi ngheiin theihtawp chhuah nghei zui tuma hmala a nih thu an sawi a. Tuna harsatna a tawh hma kar khat vel atang hian zu pawh hi a lo nghei tawh ni awma sawi niin hetilai a nute thlam lamah pawh hian zu a nghei chhawm zel theihna tur atana riak lut ve ni awma sawi a ni a. Khua lamah hi chuan harsatna eng eng emaw a awm ve thin avangin a nute lam hi a zuk fin ta ni awmin an sawi a ni. Khawtlang hruaitute chuan tlangval. Lalbiakzauva hi a nu leh pa te kiangah awm lem lovin a pi kiangah hian a awm thin ni awmin sawi a ni a. Amah hi tlangval niin kum 40 atanga linga inkar vel ni tura ngaih a ni. Hetianga chin hriat a nih loh zel tak avang hian vawiin November ni 18 kum 2024 thawhtan ni ah hian khawtlang nawtin a zawn runpui neih zui leh tur a ni ta a ni. Awle, a pawhin a zia lo hle mai a, hei kan ramah mi bo kan awm leh nek nek thin a, hemi kawngah hianin theihtawp chhuain mi tlawmngai ten kan zawng thin a, tun tumah pawh hian mi tlawmngai inpekna te Lalpan malsawm sela dam ngeia hmu turin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni. Chutih rualin heti lai hi han sawi belh lawk kan duh a, hei zuin a tihbuai tawh tak tak te, ngheitu leh taksa la fit tura hetianga hma la te hian harsatna kan tawk leh zauh zauh thin a, Eng pawh ni sela, kan chhungte zu ina a tihbuai nasat tawh, taksa chak lo tak tak te, zu nghei tura bei te an awm a nih chuan ngaihven, ngaihsak hi a pawimawh em em a ni. A fala awm tam tir lo hi a tul a, chu mai bakah chuanin hetinga an nghei turah hian hel nuai tir leh hel tawrh tir ngawt lovin drip thisen chaw kan tih ang chi te, hetiang te nena tan te tin doctor lam te han rawn tam te pawh hi a finthlak em em a ni tih lai kan belh lawk ni ta se a tha awm e. Mizoram Excise and Narcotics Department in a report a an tarlan danin kumin kum 2024 January atanga October thla pum chhung khan Mizoram chhungah ruihhlo hmansualna avangin mi 61 zet mai an boral tawh thu tarlangin heng 61 zinga 53 te hi mipa an nih thu leh pariat te erawh hmeichhia an nih thu a tarlang. Tichuan heng nunna chanta mi 61 te hi kum 19 atanga kum 52 inkar te an ni hlawm a. Tichuan nunna chanta mi 61 zinga 34 te hi heroin leh a kaihhnawih hmansualna avanga nunna chan te niin. Tichuan mi pahnih te erawh hi chu heroin leh thil dangte tihpawlh avanga nunna chan te niin report ah hian tarlan a ni. Tichuan Mizoram Excise and Narcotics Department hian kum 1984 atang khan ruihhlo vanga nuna chan ta te hi lo chhinchhiah tanin kum 1984 atanga kumin kum 2024 thleng mai hian Mizoram chhunga ruihhlo leh a kaihhnawih hmansualna avangin mi 1873 zet maiin nunna an chan tawh niin a record a. Heta tang hian mipa 1648, 1648 zet mai te an ni a. Tichuan hmeichhia nuna chan hi 225 zet mai Zoram chhungah kan nei thung a ni. Hei hi Mizoram Excise and Narcotics Department ina kum 1984 atanga kumin kum 2024 thlenga record an lo neih tarlan chu a ni ta a. Nuna chan ruihhlo leh a kaihhnuai vangin Mizoram chhungah an thahnem hle mai a. Heng nunna chan ta te kumin kum 2024 January atanga October thla chhung khan mi 61 kan nei a, chungte chu kum 19 atanga kum 52 inkar te kan ni a, kan ramah thalai te ruihhloin hetiang tak mai hian nunna min suatsak, min lak hnemsak zia hi chiang takin a lang thei niin a hriat a. Hetah hian sorkar ina theihtawp chua ruihhlo a do hi chu thuhranah lo dah ta ila. Chutih rual chuan Kohhran ang te pawn theih tawp chhuain ruihhlo kan do va. Tah chuan ruihhlo dona kawngah hian tlawmngai pawl te, yma kan tih te, chu mai bakah chuan VDP kan tih, JAC kan tih ang chi te, YLA, MTP kan tih te an thawk rim em em mai a. Anni thawh zar hi Mizoram pawh hian a zar kan zo nasa hle in kan hria a. Kan thalaite nunna tam tak suattu tur a nuaih za tel te, a vaibel chhe engemaw zat man te, kan khawtlang hruaitu, kan yma hruaitu te leh tin kan sorkar lama helama kei pen te chu mai bakah chuan AR Assam Rifle kan tih ang chi te pawn an man thin a ni a. Kan ramah hian ruihhlo a tam zia hi hai rual a ni lo. Nitin mai hianin Police base lam te han thlir ila, a nih loh pawn chanchin thar lam te han thlir ila, ruihhlo heroin emaw meth emaw tam tham tak tak an manna chanchin hi hriat tur awm cham chi mai a. Heng ruihhlo leh a kaihhnawih te kan ram chhungah kan thalaite nun suat tura. Kan thalaite nun leh sum leh pai inthleng kual tura chet la misual tangrang hi Zofa, Mizo kan nih loh leh Zofa, Zohnahthlak kan ni zel mai hi a lungchhiat thlak tak tak a ni. Hetiang thil rawn titute hi entir nan Mizo nihna leh Zofa nihna nena inzawmna pakhat mah nei lo. Khitah Burmese pangngai tak tak kan han tih ang chi te, a nih loh pawn Indonesia kan tih te, Sap kan tih te, vai heng ho te hi chu lo ni ta se, ngaihkhatah pawh ngaihtheihna lai awm mai thei. Kan thisen zawmpui a ni lo a, min hmangaih lo a ni e pawh kan ti thei ang. Amaherawh chu kan rama ruihhlo rawn la lut tu, an man tam zawk daih te hi chu kan enga pui, enga tia kan biak theih. Kan thisen zawmpui te chhulkhat kualpui te an ni tlat mai. Heng mite in kan thalai nun a chhiat phah nasa zia te, A hun loah thalai nun mual a liam a, mi tam tak mittui a luah nasa zia te hre reng chung si hian kan thalaite thisenin ei an han zawng a, kan thalaite thisenin sum leh pai an han siam ta hi a lungchhiat thlak tak zet zet a ni. Chu chu lawm mi tam tak nen ka thlir dan hi an innang lo pawh a ni maithei a, ke thlir danah chuan ruihhlo tih a ngawl vei mek te hi an lainat awm a ni. Ni e, theihtawp sin kan tanpui anga an sim theihna turin ke pawh kan pen tur a ni tih hi ka ngaihdan a ni a. Chutih rualin kan ram erawh hi chuanin heng mite hian endawng an hlawh a, talhfiak nen tiang hian an chungah ro kan rel sak a. Dikna chanvo pakhat mah an nei ve ta lo em mawn chaw tih mai tura rah beh chin pawh hi an awm ve deuh hlek thin ni te hian ka hre ve rum rum thin a ni. Chutih lai chuanin heng ruihhlo an tihna tur atana a pawimawh ber mai te Sum leh paia kan thalaite thisen rawn chantir mek tute, ruihhlo rawn supply tute, heng mite hi keimah chuan kan huat tur leh kan do tak tak turah chuan ka ngai ni. Kan ramah hianin ni e heng ruihhlo tih te hi reilo te zel an tang a, sum leh paiin a intlan chhuak zung zung a. He damdawi a sumdawnna hi a hlawk ropui si a, zel an tang rei hlei thei lo tih hi mi tam tak sawi dan a ni tlat mai ni. An inbel zung zung tiin. Chuvang chuan a uaime emaw NGO ang pawn a sorkar ang pawh hian huat tur dik hi kan huat a tul hle mai. Hetah a ruihhlo lo ti tawh a ngawl vei te bei chiam chiam thin mai la. A luhna ber a rah ka ber te tin a thahrui ber te hi kan tih chah si loh chuan engtikah mah he ruihhlo zunina kan thalai te a phuar buaina hi a kiang lovang. Heng laka tai kan thalai te kan chhan chhuak tak tak theiin a rinawm lo. Kan thalaite tuna ruihhlo inna a chiah buai mek ngawl vei te hmangaihna nen kan tuam hlawm ang a, chutih rualin midang a ti thar zel tur te lakah anni atang hian a hlauhawm zia te pawh kan inzirtir ang a, tiang chuanin awareness chak takin kan inpe zel tur pawh ni ah ka ngai a. Chu mai piah lamah chuan hetianga kan thalaite nun hlutna chang pawh hre lo. Sum leh pai ringawt a chilh. Dinhmun tha an chan theihna tur atana engmah tih hreh reng reng nei lo te kan huat leh kan beih tak tak kan luh chilh ngam hi a tul ta hle niin ka hria a ni. Mi tam takin an ti thin alawm. Kan ramah chuanin thawk leh khatah sum leh pai rawn nei ta thut, hausa ta thut. Enge eizawnna an neih? Eizawnna bul leh bal tak an nei ni pawha kan hriat loh. Dawr te emaw sumdawnna tenau an nei a, chungte chu han dinchhuahpui tak tak tham loh. Chhungkuaah pawh A, tute ban bik lovin, nitin tuk tinin enge kan thlak ang tia mi ban buaia puk buai lova awm ve tawk tawk theihna tur chauh va ngaih ang chi te, thawk leh khatah milian an rawn ni thut a, an hausa thut tih vel hi Mizoramah sawi tur a tam em em a ni. Heng ang chi te pawh i kan thuneitute pawn kan lep se ngam le. Tin, enge an hausakna sum leh pai lo kal dan te pawh kan chhui ruk fo a tul ta. An hausak avanga heng mite pawh hlauh ngawt chi a ni tawh lo va, an hausakna khan kan thalaite nun a suat si a nih chuanin thalaite hmelma, ram hmelma an ni tlat. Chung mite chu kan do leh kan bei hi a tul ta hlein ka hria a ni. Awle khalam kha chuan duh tawk ila han kalsan ta ila, hei tunlai chu Zohnahthlak kan unaute Myanmar lama an buai zia te kan hria kan hai lo va, tin Manipur lamah buaina harsatna namen lo tak maiin tunah a chiah a, an buaina Mai lo takin an buai a ni a, Tanpui an ngai ngawih ngawih mai a ni. Hengah hian ka rilru a lian em em mai chu Mizote, Zofate, he hunah hian tanhlawmna chang kan hriat a tul tak zet zet tih hi nia ka sawi tam ta. Hetih mek lai hian Manipur-a Zohnahthlak kan u leh naute hi an tang hlawm hlei thei lo em mawn chu tih mai turin hetah Mizoram chhunga lo thlirtute chuan kan ngaihdan a ni fo thin niin kan hria a, a chi bilah hian an buai mah mai em aw tih hi kan hmuh dan a ni fo mai. Hemi kawngah hian Manipur-a Zohnahthlak kan u leh naute khawngaih takin insiam thar ula, chi bil hnam bil nihna zia kan chawisan lutuk kha inbeng hniam hram hram ila, tun hun hi chi bila dinchhuah theihna a ni lo. Chuvang chuanin kan zavai tan hlawmna hei do tur leh beih tur a nih zia hi kan hriat a tul ta hle mai. A nih loh chuan kan sawi fo thin. Khawvelah hian Kuki kan nih ang hian kan survive in a rinawm loh reng reng a ni. Chuvang chuanin Chin kan nih ang pawhin kan survive lo ang, Hmar kan nih ang pawn kan survive lo ang. Chung chu ni, hetah Chawngthu pa pawh Chawngthu a nih ang hian a survive dawn lo, Lusei kan nih avangin kan survive dawn lo a ni. Chuvang chuanin Zofate hi inchemhar thei, inhmelmak thei kan ni lo a ni. Khawvel ina tuna min ngaihnep zia te, eng thamah min ngaih loh zia te, kan mang ang au rawl ina India pawh koh ei zawh loh zia te kan hmuh a kan hriat hian haw teu in beng harh mawlh tawh teh ngu. Hrui khat kan dawm a tul ta tak zet a ni. Engatinge chhul khat kual inti reng chung si hian kan intai kan intai a, buaina hmunah pawhin engtizia inmil Chhawng khata kal hi harsat em em mai nge kan nih. Tuna buaina harsatna kan tawh mek pawh hian he Zoram hi min siam tha zo lova, pum khatah huang khatah len duhna chang min hriat tir lo a ni ngat zawngin. Zofate chan tur hi a nihna takah chuan a duam luain kei chuan ka ring lo tlat a ni. Chuvang chuan harsatna hian mihringte a siam tha thin a, tuna Zofa tlang tin hnam tin hmun tin a awm ten buaina harsatna kan tawh mek hianin min beng harh sela. He rawhtuina mai ang maia kan tawrhna, kan ṭe chuah chuahna te hrehawm kan tawrhna kan rum ri vung vung mai te hian rangka chak fir tak mai a siam chhuak angin kan tawrhna hian kan nihna dik tak inpumkhat duhna hian min hruai lut mawlh teh se tih hi tun tumah hian kan sawi belh leh ta luam ni se tha awm e. Awle thuthar te tam lutuk lo bawk a, kan sawi belh leh ta teuh mai ni a, thlirtu leh ngaithlatute pawh in mi ngaihna thiamna kan dil a ni e.